Kan sawi hmasa ber anga lawmawm khawp mai a hmasain vawiin hetiang hun kan hmang thei hi Pathian hnaih kan sawi hianin Pathian hnaih loh hi kan ngaihtuah hmasak leh kan ngaihtuah tel ngaiin ka hre thin a. Pathian hnaih loh hi a awl em em mai a, hetia KTP ang te leh Kohhran ang te a rawn kan bawl lai tha taka kan inkhawm theih lai hi chuan Pathian hnaih hi a har lo a. Tin, ka tluanin emaw ni hnih ni thum vel chhung Pathian hnaih lutuk lo kan awm pawh hian thawhtan zan te, inrinni zan te, chawlhni te ka inkhawm a, chawlhni te nileng ka inkhawm a, zan thleng ka inkhawm phei chuanin Pathian hi hnaih riau hian ka inhre thin a, a nuam kan ti thin a ni. Amaherawhchu tunlai hunah hian kan hun tawng hian hetiang hi a ni a, Pathian hi eng angin nge kan hnaih, eng nge eng angin nge kan lo hnaih loh tih hi mahni vawiinah hian inzawh chian ngaiin ka hria a. Ah, kan han tuna kan thupuiah te pawh khan kan han ngaithla a, thuthlung hlui hun leh thuthlung thar hun te chu a inthlau tawh lutuk a, thuthlung thar hun ah hi chuan kan vanneih em em a ni. Chutah tak chuan kan vanneihna hi kan hman thiam a ngai a, kan awmna hmun theuhah hei tunah pawh kan awmna hmun theuhah hian Pathian hi kan hnaih kan zir a ngai a ni. Pathian hnaih tur chuan eng nge kan tih tur tih chu a mite nena kan inpawl ho hi a pawimawh em em in ka hria a, keima experience bikah phei chuan a mite nena kan inpawl ho lo a, keimahnia kan awm ringawt hi chuanin Pathian hnaih hi lo har thin ni. Chuvang chuan vawiina kan webinar te hetiang kan tih te pawh hi a hlu leh zualin ka hria a, mahni chauh a i he lehkhabu hemi kan zirlai bu te hi zir dawn ni lang chuan a nuam vak miah lo ang, tin keimahni pawh kan phur lo ang, amaherawh chu a mite nen ti hian online pawh ni se fellowship kan han nei thei te hi a lawmawmin ka hria, chu chu mahni theuh in en thar ila vawiinah hian he hun harsa kan tawh mekah hian eng ang takin nge Pathian kan lo hlat tawh a, eng ang takin nge Pathian kan hnaih tih hi zir thar lei la tih hi kan sawi ve duh hrim hrim a ni. Le, mi khan la sawi maw hei, kan la inkhawm rei lo nena kar chan ve pawh a inkhawm lo a, a vawi khatna te ania a eng emaw. Thil pakhat nia kan han sawi nga tikhanin midang khan sawi duh kha chuan rawn sawi tho ula, thil pakhat nia Doctor Samu sawina engah khan dik tiin ka hria i nitina kan inkhawm chuan ti mai ang lockdown hma kha chuanin i engpawh chu ni se kan lockdown lai hianin nun theuh hi en luk leh la hei pawh a nia kha kha ka rilru awm ka rilru ah ka vei em a kan sawi ni i Mawi lo ni lo se rau viau a har khawp mai lockdown chhung chuanin dik dik ni vekin ka ring chu ni se tuna kan sawi khan Pathian hnaih tur kha chuanin keimahni rilru keimahni kan inhawn ve te kha ngaiin ka hria kha kan sawi duh a ni khan sawi ho tur hi kan kan sawi anga Pu Angai hian chin khan a mic a rawn unmute a Pu Angai kan missionary a nih hi Pu Angai hi ka sawm anga chuan thupui zir ho tur hi kan sawi leng a. Thuthlung hlui leh thuthlar huna Pathian hnaih in anna leh in an lohna ni kan hriat. Thuthlung hlui leh thuthlung thara Pathian hnaih in anna leh in an lohna a ni a point number one na. Number two na chuan Pathian hnaih hi eng nge ni chiah kan hriat, engtia kan awmin nge Pathian kan hnaih tih kha a ni a. Ka puang ai kan sawm teng a ni hi. A lawmawm e, rawn hawng tha khawp mai, buatsaihna pawh tha a. A lawmawm tak zet zet a, tin kha thupui an rawn buatsaih kha a rawn buatsaihtu te kha thlarau lamah pawh an thuk hle a ni tih kha a hriat theih a, a lawmawm ka tia khatiang anga Pathian thu tak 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 an rawn puang chhuak kha a ropui ka ti a, hei vawinia hun hmasa berah te Tiang hian Doctor Samuel a sawi tak ang khan hun tha kan rawn nei thei a, a bik takin kei pawh ka rawn tel thei a, a lawmawm ka ti a. Sawi tur tam tak a awm a, engpawh ni se kan hun te a rei loh zawk nan sawi ho tur thuthlung hlui leh thuthlung thara Pathian hnaih danglamna a kha a hmasain han sawi ve kan duh a, ka rilruah tiang hian a lo awm a. Thuthlung hluiah chuan kan hriat angin Biakbuk, Tabernacle, kha Pathianin Mosia kaltlangin Pathianin a a biak amah biakna hmun tur bik in a kha sa turin Pathianin buatsaih turin a ti a. Chuan chu mi tabernacle ah chuan sanctuary te pawh an tia biak buk sawina hi thuthlung hlui hunah chuan pali a awm a, engpawh ni se chu chu a pawimawh ber lo a kan sawi vek lo ang a. Chulaiah chuan a pawimawh ber kan hriat tura chu chu biak buk ah chuan thuthlung hlui hunah chuan Pathian Yahuah thianghlim a kha chu thuthlung bawm biak buk chhunga thuthlung bawm ah khan Pathian kha a awm a presence a kha Pathian a kha a cheng thin a ni. Chu hmunah chu mipui a nawlpui te pawh khan chu mi hmunah chu an va lut thiang lo va. Thuthlung thar ve thungah erawh chuan puithiam lal ber khan khatiang anga a hranpa mipuite aiawha a va luh kha a ngai tawh lo va. Keimahni zawkah Isua a thi a, Calvary Cross-ah a thi a, indaidanna puan Biakinn puanzar a lo thler ta a, Pathian leh mipuite inkara indaidanna puan a kha a tih thlerin a lo awm a. Chu keimahni a Pathian leh amah kan inhnaih theihna min daidangtu, min daltu puan a chu Isua Krista thisen a zarah chuan Puithiam Lalbelin thisen a va keng a, Pathian presence ah a va lut a, Pathian awmna hmun, Pathian nena len dun theihna tur atana Thisen hmanga a va inthawi ang khan, keini ah chuan thuthlung thar hunah chuan a ngai ve tawh lo a, Isua Krista thisen a zarah Isua avangin chu Pathian nena inzawm theihna, Pathian nena len dun theihna nun kan neih theihna turin Isua zawka khan a thisen hmangin amah zawka kha inthawina atan min hlansak a, a inhlan chawp a. Tichuan, Puithiam lal ber aiawhin Isua zawka khan Pathian nen kan len dun theihna turin keimahnia zawk Pathian biak in a chu hetah Tirhkoh Paula pawn in taksa hi Pathian in a ni tih in hre lo vem ni a lo tia, Pathian chenna hmun Pathian in a lo sawi ang chiah khan chu chu Lal Isua chuan thuthlung tharah chuan a rawn ti famkim ta a, hei hi a ropui ka ti a. Thuthlung hluiah chuan mipuite khan Pathian an hnaih thei lo a ni. A duh pawh ni se Pathian chenna hmunah khan an va an duh angin an va hnaih ngawt thei lo, va hnaih ngawt ta se an thi nghal dawn a ni, an boral nghal dawn a ni. Amaherawh chu vawinia erawh chuan thuthlung thar hunah erawh chuan Isua Krista thisen azarah a hausa pawh, rethei pawh, misual ber pawhin Pathian a hnaih theihna turin Isua Krista avang zawkin chu Pathian presence, Pathian nena inzawm theihna nichina kan thupui hawngtuina sawi ang khan grape hrui, a hrui tak nena a peng te chu kan inzawm theihna turin Isua Krista thisen a zar rah zawk inzawm theihna kawng kha Pathianin ruahmanna a lo siam a, Isua thisen a zarah Pathian nena leng dun theiin Enoka Pathian nena nichina kan thupui hawngtuina a rawn sawi ang khan Enoka pawh kum zali chuang Pathian nena an leng dun ang khan he kan dam kan dam chhung hunah a biakinn chauhah ni lo, inah pawh khawia kan kal lai pawn kan thut lai leh kan din lai khawi hmunah pawh Isua nen Pathian nena leng dun thei turin Pathianin min rawn siam leh ta hi a ropui ka ti a, chulaiah chu han uar zual kan duh bawk a. Tin, helaiah hian Bible thuah Johana bungruk chang a rei tawh deuh em aw, kan tlak deuh duh a. Johana bungruk chang 44 ah hian Isuan ti hian a sawi a ni, Pa in mi mi pa mi tirtuin a hip loh chuan tumah ka hnenah an lo kal thei lovang tiin a sawi a ni. Pathian khan Isua a chulaia chu kan sawi let leh lawk duh a, Pathian chu thuthlung hluiah pawh Pathian chu a thianghlim a, tuman an hnaih thei lova, a hnenah an thleng thei lova ni. Amaherawhchu chu thuthlung tharah erawh chuan Isua Krista a zarah Pathian nen thleng theiin Pathian nen leng dun thei turin Pathian kan hnaih theihna kawng awm chhun chu Isua chauh hi a ni. Chuvangin Johana bung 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 14 chang rukah chuan kei hi engtin nge tih kha Kawng leh thutak leh nuna amah kha Pathian kan hnaihna tur atana Isua kha kawng a han sawi uar. Isua hi kan tana hlutzia. Isua. Tel lo chuan, Isua atang lo chuan, Isua Isua kan awm lo chuan nen a dun theih lo a tih kha kan sawi duh a. Tin, keimahni lam side ah, man side ah kan sawi duh a chu, Bible chuan ka fa i thinlung min pe rawh a ti ni. Entir nan, kan hmangaih deuh te, kan hmangaih deuh te hi kan thinlung pe miah lo ila, kan leng dun thei miah lo vang. Kan hmangaih deuh te nen pawh kan len dun theihna tur atan chuan kan thinlung kha kan pek hmasa ta ngai ni. Kan thinlung kan pek phawt lo chuan kan hmangaih deuh te nen pawh khan kan leng dun thei lo va ni. Chutiang bawkin kan hmangaih deuh te pawh khan an thinlung min pek loh chuan, min hlan let loh chuan kan leng dun thei lo. Keimahni va hmangaih ringawt mai la, anmahni khan an thinlunga kha min pek let loh chuan kan leng dun thei lo a ni. Chutiang chiah chuan vawinia pawh hian ringtute hi Pathian nena leng dun thei tur chuan a hmasa berin main site ah chuan kan thinlung, kan rilru ha hi Pathian hnenah kan hlan, kan pek a pawimawh hle in ka hria. Chulaiah chu kan sawi deuh deuh a nih chu ka lawm e. Aw kan branch leader kha enge han sawi duh te nen. Hei hmasa in lawmthu kan sawi a, branch committee in ruahmanna kan siam a, kum puan thupui te inkhawm kan nei hlei thei si lo a, han zir ve theih dan sub committee lamin han ngaihtuah sela tiin tinchuan enge zoom meeting te pawh kan han rawt Ve a, inchhung sub committee lampangin a theih ang angin ruahmanna an siam a tih hian vawinia a hmasa ber atan kum puan thupui kan han zir ve thei rih a. Hei vawiina kan zir lai hi kan hriat angin April leh May thla a zir tura ruahman kha a ni a, amaherawhchu kan hriat angin hripui min ti buai a, engpawh ni se a bul atanga han zir chhoh ve hrim hrim kha tha kan tih vangin tihian a bul atangin kan han hrul chho leh dawn a ni a. Pathianin min hruai anga tun lo pawh hun tha zawk kan la nei zel tur a ngai ila tha awm e. Hei kumina kan kum puan thupui zir hi Rev. Doctor B. Lalnunzira, ATC ziak a ni a. Ani hi ka keimah mi mal tak phei chuan ka hre chiang chiah lo nangin ka hriat tak a hruaitu ten a ziak tura an ruat kha a ni a. Tawk khawpin ka hria ding hmasawnna langsar tak chiang tak a awm chu hei a buaipuitute hian ruahmanna an siam sa a, kumpuan thupui hi kum dangah chuan phek sarih phek riat lai te a ni thin a, hetianga sei lutuk kha zirtirten sawiho-na hun pawh kan nei tam thei lo a tiin eng chuan a buatsaihtu lampang te hian huat sang tak atanga sangkhat zahnih aia thui loa ziah turin ruahmanna te han Vawiah pawh hian kum puan thupui zir hi a thui lo hle mai a, kum dang ngaihtuah chuan kan hmasawnna ropui tak niin ka hria a. Tin, keini zirtute tan pawh hetianga internet kaltlanga kan han zir theihna atan pawhin a lo tangkai hle dawn hian ka hria a, Pathian remruat ropui tak niin ka hria a, chungte chu kan sawi hmasa duh a, a chhung thuai chuan sawi zui duh chu ka nei nuai nangin hun a rei loh zawk nan Pathianin a len dun tih hi ka rilruah chuan zawl nei bik a hnena Pathianin Pathian nena leng dun tur chuan thu hnuai rawlh tak a, Pathiana len dun hi a ni lo ve mi tia sawi lai thu hnuai rawlh tih lai tak hi ka rilru a tla lian khawp mai a. Pathian nena leng dun tur chuan inngaihtlawmna, Pathian hmaa inngaihtlawmna tak hi Pathian nena kan len dun theihna tur pawimawh tak chu niin ka hria a. Mihringah pawh han inngaihtuah ila kan thian, kan kawm ngeih, Kan enge kan rilru milpui kan tih thei chu enge an hnenah keimahni pawn kan zawng zawng kan phawrh ngam a, an kan zawng zawng phawrh ngam thin. Chutianga in enge inpawh thuhnuai rawlh inzah tawn in enge indawm tawn anga kan ngaihna ah kan in entawnna ah khan i thian inkawm ngeih kan lo ni thin ta in chutiang chiah chu keimahni zawk hi min siamtu Pathian hmaah Kan inlan tura thuhnuai rawlh taka kan kun ngam hi a pawimawhin ka hria a. Tin, thuthlung hlui leh thuthlung thar huna Pathian hnaih in an alin an lohna nia kan hriat te chungchang kha chuan zinah khan Pu Angaia khan chiang takin ka sawi tum a rawn sawi tawh a. Ih, Lal Isua Kraws a thih a, a thih vel a biakin puanzar lo thlerna chhan kha ka sawi thin in hre fo in ka ring. Pathian thuthlung hlui leh thuthlung thar kar min dangtu ber niin ka hre thin a, hei hi thuthlung hluiah chuan an duh duh a Pathian biak theih loh, zawlneite kal tang leh puithiamte kal tang kher a Pathian biak an ngaih thinna kha Lal Isua hunah chuan keimahniin kan duh thuin Pathian kan be thei thin ta a, chu chuan vawiinniah hian keini pawh vanneihna nasa tak min thlenin ka hria a. Tun hun hrilengin min tihbuai a, kan inkhawm theih loh lai ngei pawh hian keimahni kan in enfiah a, nitin kan tih thin dan a hmaa kan inkhawm hun kan lo neih thin a, keimahni fianrial a kan tih thin ang tala Pathian kha kan pawh loh chuan kan nun hi a tlahniam zel dawn a ni. Chu chu Pathian nena kan lendunna tura min daltute pawh a ni fo dawn. Chuvang chuan tun hunah hian KTP member ten vawiina hun hmangtu zawng zawng te hian Kan tih thin pangai keimahni fianrial a, Pathian kan pawl a, Pathian kan hnaih leh zual hi a pawimawh tak zet a ni tih kha kan thupui zirah hian kan sawi ve lawk duh ni e, ka lawm e. Police ram tawh lo aniang a, a tawpna tan chuanin hei kan vawikhat tihna a nia Documentation Committee in tuna kan zir hi April leh May a ni a, vawi zir a la ngai dawn a. Tin, lockdown a zirin a ai tam pawh aniang a, a vawikhatnaah Pathianin min kaihruai lo awm viauin ka hria. Chuan a tawp nan tawngtaina hun ka hmang ang a, Lalbiak a han sawi kha ka tum a, amaherawh chu a khawk nasa lutuk a, chuvang chuanin a fuho a ti loin tawngtaina hun ka hmang mai ang a, chuanin vawiina kan thupui zirhona chu kan ti tawp dawn nia, i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hma min enkawltu vawiinah hei Kristian Aizawl Chhinga Vengthlang Branch ten kum puan thupui zirna hun tha min pek leh vain lawmthu kan hrilh che a. Lalpa vawiina kan zir kha nangman min rawn zirtir avain kan lawm a, tunah chuan kan tih theih tawk ang kan inpuahchahna chu kan sawi zo tawh a ni. Khawngaih takin mal min sawm sak la. Kan rilruah hna rawn thawk la, a hlawhtlinna chu nangmah kutah a awm a. Lalpa khawngaih takin vawiina kan thu zir te kha mal min rawn sawm a, kan nunpui ngei theih nan kan rawn dil che a ni. Kan vawikhat tihna te a ni a, Lalpa kan la thiam lo hle a ni. Amaherawhchu leh pekah chuan hei ai tam zawk member te pawh kan tel ngei thei tawh nan kan rawn dil che a. Lalpa nangmah fak thei tur leh nangmah chawimawi tur te, nangmah hnaih tura kan zawng zawng i beisei zia vawiinah min hriat thar tir leh avangin lawmthu kan hrilh che a ni. Vawiinah min ven tawnah lawmthu kan rawn sawi leh che a, kan kal leh zelna turah te pawh nangmah min awmpui la, he lockdown chhung hian nangmah nena leng duna nangmah hnaih zel thei turin min puih a kan duh a ni. Hripui lakah nangmah min vengna min veng chhunzawm zel a kan duh bawk a, tin Lalpa. Hei, Kristian thalai pawl te tun ang hun, lockdown hun angah hian nangmah kan lo hnaih lo thin che a, nangmah nen hian kan leng dun tam lo thin a ni. Lalpa khawngaih takin vawiin atang chuan kan nun siam tha, nangmah hnaih deuh deuh leh thei turin in pui ang che. Engkim kan ti apiang i ropui la lo ni se, i Fapa Isua Krista min kan rawn ti le. Amen. He lawmawm hle mai.